ole vo ina kan lo ti le tur chu Sunday top tho ani a kan lo kat le don ani dona chuan adar mun ni a chena mun khat kan la anga chuan kan pai o yanga a ma hi inches chan ve in kan paya a chak hi inches ratin kala a om hi mun li a chena mun khat tho ania a fual zong hi som pakwa le a chan ve nia thina tur kan bel le anga chuan a om kalo te swala wangin kan te thale a chu tang bokin a kom po mun li a chena mun khat a khel hi chu a ar zong hi tu ang zong khana di mayanga chuan a zak kan lo la kwal le anga a hmalam hi inches li le chan ve in kala thuk bi ka hnung lam a in a ngong tur hi a thuk zong hi inches sari ania tu lai chu hetiang ngong hi kan thui nuala tiang ngong deuh hlir hi alania nakina adang kan ron la tianga ti hian kan chep khale mai don ani kan phel anga a hnung le a hmalam tur kha chuanin a hnung lama hian princess kat ka da dona heta ka te na hi inches thumin kala a hi nang mani moi ti zung ang khan alak thei a nang mani do dan ang khan ani mai chuan a ma hi a kong tan tur ani awangin a konga kan tan le anga chuan aban tur ania hi aban puam hi som pathum le a chan ve ania som pathum le chan ve kan rin pheyanga chuan aban azak hi inches ratin kala a inches rat ka te le a aban sei zong hi aban toy tur ani a chuan atlang hi a ribing tur ani boka aban hi ar tur ani wangin a puana a arna lai tur ang kha chu kan bel le mai don ani tuna ka rin ka che pheina hi a ribing tur na ka du ai lo sei shata ka tan chen le a ama hi a phel a kala ka wang khan apumin ti anga ya ma kat a design kat kha oma wangin apumin apum turin kala le a kan lo chep le a chuan ang kong thina tur kha ka bel nga la che thlak na hian malai taka changa anak lampang pheya vom va in kat turani wang khan ti hian kadu a ka rin tha a chuan a hmalam hnuai lama hianin a kat na tur a om don boka hei ka te le a kadu na lai a khan hei po hi nang manin in do na lai a kat na hi chu in siam the a chung lam le mai lam in zon tur ka du wangin ka thain ka che thlak na tur kha ka chin chha chuan a saka tangin kan chep thale a chung lam tur kan chin chha a hnuai lam kan kat ve le ang chuan tuna chuan a puana kan lo chepanga hita ka da ol na hi a puan hi zipper ka vua don lo wangin ka thui thatop mai don ani zipper vua aya khat mo chuan paper mil khan kan chep le anga a kat om na la ya khan a thui na tur kan bel zelang
chuan a kawng hi ka duh ai fek lo awangin ka la fek leh ta a hmalam pawh a paper min zelin kan chep thla le ang a kat awm na laiah tho thuina kan bel le anga a hnuai lama kawngah hian a paper a ka bel tawh awang khan a thuina tur ka bel tawh lo ani puanah hi chuan hi pawh hi hmalampang leh lampang tur tho kha ania a puan hi ka ren deuh awangin pakhat hi a chung lampang a ka kat deuh ani chuan an hnuai lampang kha kan kat ve leh thung dawna a kawng lama a thuina tur ka bel leh a ar deuh tur ani awangin ka duh anga ar khan a ar over dawn lova ka duh ang chen khan a puanah khan a arna lai tur kha ka bel mai ta a kawng hi a fek deuh dawn ka duh awangin a kawng a tak hi chuan a thuina tur kha ka bel lova a hnuai lampang hi a ar dawna heti hian kan zong khawm mai dawn ani chuan a tlang kha lo ar ta anga a chung lampang zong kan chin chhia le a tunah chuan a ban tur kan lo kat le ang a chung lama a ban vuahna tur chung lama hian a puk dawn awangin ka bel ta a hnuai lampang pawh chutang bawk chuan ka bel leh a ban tlang ribing na tur kan lo la le anga nia ka thlepat a lekha kha ka bawh thwa mai ta a thuina tur chete ka bel le a le lam tur kha ka la le dawna anga yang che a khan kan la le ang chuan a design lan dan tur kha lo rem khawm anga a puan hi a par deuh awangin a design hi a lang lutuk thei lova a par chuaia du angin a design a hmuh fia thei lo in huang hian ka katna vel te kha chu alang mang lo ni a puan hi plain ni selang chuan alang deuh tur ania du ai na lang lo ma kan video te min lo thil sak awangin kan lo me